AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Pasaltha RALDOTAWNA bung somle pakwana Ziaktu Marina Punte Ziaktu Edialapa Punte bung som pariatna kan recap le lokang RALDOTAWNA le akoi mi som zetten khiang zol kho an valu chuani kha an tlangwal azad bi ai tammat thatin chumin nuwa mi puiten an lal thiam lo wang vekani ti an hriat khan an lal chunga an thinarim ema nima sela an lalin a thiam lo zia a mu fiata ka chuan an lalata ni po chu an du zia anau so puile taloi si ni kha RALDOTAWNA ngai po in an lalpa in shir zia le in lamlet zia a mu chuan anun zo mai ni lovin an harasana zong sut kian sakchu atum le ta zoka tlangwal ladam chun te chu tlem to viau ma se ral dang laka an himnan RALDOTAWNA ten khiang zol tlangwal te zirtina an pek nuwa an khwa si tlang puilam chu an pan vele ta ni bung som pakwana kan kayang RALDOTAWNA ten an wang khwa si tlang pui an thlen le na po arei vele hle to mai zantin deuh tho hian RALDOTAWNA chuan amumang lama chuan lalfanu pakhat hian tran pui tur hian alo ngen fo thina a ming le khuate han zot thin ma se a tong chu selo ang mai chuan a chang thei tlat lo thungani chutianga a mu tak fawa chuan mi pakhati a mutel ta lau maya chupa chuan tlangwal kan khuwa sam thanga boina na men lo kan tok me kani kan lalfanu hian i tran puina ama mo tak zetani ti in aron thila akal liam le tanghal maya RALDOTAWNA po chu amumanga wang chuan aril ru chu boi thi hle mai apa chuan atopa chuan taite tunla hi eng iti nge i mel hi dik tlat lo eng thil nge ve em le aron ti chuak ta phong maya RALDOTAWNA po chuan apa bula chuan amumanga lalfanu tu ti a hriat lo hian tran puina angen reng thule anuwa an khwa chu sam thang khwa ani tak thu a hriat le zel dan te chu a sil ta keu maya apa po chuan e khai taite ngai tha ngot chi zong ani lo topani chu kan chakral poi ho khonhaya khian sam thang khwa chu om ngei lom i fin fia reng chu a thalo mo alo tingal vara RALDOTAWNA po chuan chutia ka pai phalani chuan naktuk zinga lompa nen hian chu kholam pan chuan kan kalangi o aron ti chuak tange nge a lalpa po chuan hankal takteu tran pui ngain an lo omreng po ani theinia ma se han tim kur viau ula o khilai kho hawa khian poi ho hi an sang viau zerania alo ti chhun zom boka RALDOTAWNA po chuan kan tum donia khoinge lompa po chu kan somangi o tile a chuak tangala lalpa chuan midang po hruaila thang lo ti thoi ma se RALDOTAWNA ero chuan lompa nen kan ni chuan a tok viawang chubaka midang nen kan ni noi zongin a boi thlak mai alo ti tak tata chuan apa po chuan ole ma se film khurna tla cham ho song chu o ati taka chuan RALDOTAWNA po chu chak zetin chuan vora ten lampan chuan akal tanghal nalnala chuan vora te in a thlen chuan vora ramkal alo ho ve chia boka chuan vora chuan lompa voin karam kalna chu sajuk niak tharlam tak mai ka mngol mai ni naktuk jing chu izuk fe zui tiang miang alo tinghal soka RALDOTAWNA po chuan awacha kom ve ma se kan jin chuak lok done moni kalo ti zoka ti in alo chang thoi thunga chuan vora po chuan jin chua tul ta chuan
ram suwa te chu hunala tamalom eng thil nge ni tangai ti in alo zot le beng hal pata RALDOTAWNA po chuan amomanga athil mu thin zong song chu a thian pa chu hril vekin chulam pana chian pho chu a tha ati thu an soi chuan vora po chuan chu ti ni chuan bo zui wat chi thilani chu mole alo ti ve ngal sok sok boka RALDOTAWNA le chuan vora po khuan te vika si tlang khuwa chu sanin sam thang kholam pan chuan anin chhirliam dun tangala khokar konga zanthum zet an ria nu chuan sam thang khuwa chu tlai thim ma devin an chhirlut beta roi maya khodai fema in thavak lova chuan thlen an han dila nu upalam to tak mai le tlangwal pakhat hian zan ria lo e meka nu ber chuan e khai lo thleng ro indu phot te chuan ama ero chu ei tur tui hnai engma hlui tur chu kan nei lem lovania ti in alo chhon wata RALDOTAWNA chuan kapi kan lom lu tuke kha in mel chiat lai kan lo nang si chewa thanglama hian kan han thu ve photange o ti in a han changa nu bok chuan e khai lo e ve ngal ro choni se ka lo chhum nem na samai si in lo thlen don wangte po hi niang alo ti ta ka chuan an ni po chuan nial boi lo chuan an kil ve tangala nu ber chuan khoilam pan tur nge an ni ti te a zo nu chuan RALDOTAWNA po chuan munzo khuwa an ni thu le ran ngau zong tura an khuwa an ron ba thleng tlol thu te chu thiam tak mai chuan a han soya chunglura ani thu te a thian pa chu zaluta ani thu te chu minglem vua chapin a han soi zui ngala nu ber chuan ke hi biak lomi kania ka fa pa hi dor khumani kan nu fa chawa khosa kan ni ati in alo soi ve boka ma se chunu bok chuan kan tun lai bo ro ki anuam chi alawa aran ngau zon nan chuan a fin thlak lo hle mai theini aron ti zom zata RALDOTAWNA chuan kapi chu eng har satnge in to le ti in azot ngal vara pibia ki chuan kan thenom poi khwa te so kan khuwa hian an vok lal len hi nirangot mai kan nula te la hi an du hi an nei an nirangot to mai ni poi Pasaltha khuplian mang son kan lal fanu hi a hel de urenga ma se kan lal fanu hian adu bau si lo nei lui tho chu atum ni in palai te po aron tir fo thina kan lal pa hian a fanuin adu lo chu anor lui thelo thu in lo sil ve bok ma se khuplian mang thindim chuan palai ron tir le in naktu khian ron hruai lui tura an local tur thu chu a han hril le a akhongai thlak tak zet ani kan Pasaltha nei be chhun tela min tha zo sakto sine khuwa hi war lol lovani o kan lal fanu siam pui tak chu o atinghal vong phong maya zanria te anei zo nu chuan RALDOTAWNA chuan kapi khonge kan lal pa po chu kan local thu te kan han thril ve lo te chuan adik na kan han mu ve reng e a han ti chuan pibia ke chuan tlangwal te u phim phur hle ro o ti in a cha talom loma RALDOTAWNA le chuan bora chu lalin lampan chuan anin zui chhuak tangala RALDOTAWNA ten lalkai tren an thlen chuan RALDOTAWNA chuan lalpa kan lo leng lu theingem tin a handil masate te a lalpa chuan e khai theitu ke a lo lu trau tin aron chan nu a chuan anni pahni po chu lalin chhunga chuan anin zui lut tangala sam thang lalpa chuan an mi khwal tlangwal te chu sik taka ende wangin eng titia lo tek lut thlol ngei ni le khoi khwa teng nge tin a han zo chuan RALDOTAWNA po chuan munzo khwa kan ni e ke hi chunglura kan ya ka thian pa hi zaluta ni e kanu biak lomi te kan ron tlo satia ni e tin voin tlai khan khwa kan lo lut ve roya kan voi khat ron lu ve na nia i kho thleri a fuin anom mel tak zet mai a han ti zoma lalpa chuan alo ni tak chu male ma se tun lai chu buaina na men lo kan to ka kan khwa po hi nuamin ti chia lo mai thei a han ti zuya
chumi a soi zorwal chuan chemte kan khwal wal te ka vai lo tui ka hanzuk te a han ti zom zata lalfanu lo chuak chuan RALDOTAWNA mu chuan a phu chiang kher mai le RALDOTAWNA po chuan makti tak mai hian lalfanu chu a han ena amu manga mi ngei khani ti a hretat mai chuta RALDOTAWNA chuan lalfanu lo thlaphang to reng su ka thok trek chung chuan tu ma in antina hau lawang che aron ti chuak ta hlol mai le lalpa chuan makti taka RALDOTAWNA en ha pa chuan engtina tlangwal aron ti chuak deuh hloi maya RALDOTAWNA a chan ma chuan lalfanu chuan Pasaltha i mel ka mu rol khan kamang ana zong li kianin am ngala sin kalom tak zet ani aron ti ve ngal wat mai boka lalpa chuan angai na hre thiam lo hle mai lalnu po chu rang takin aron tlan chuak ngal wata angai na hriat lo mel tak hian RALDOTAWNA le afanu chu a en hau tamai chuta lalfanu chuan ti hian a soita mumang anei Ziaktu le mang ang taka awa vel thin thu te chuta mi pakhat che in a boina a chin fel sak thei tu an lo hril zel ta ka chuan chu tu na kan ma Pasaltha min lo ko mu thin chumi nu chuan zantin mai hian ama hi ka muta zia thina tran pui turin ka som cham chi reng mai ni a lo ti ve ngal wat boka RALDOTAWNA po chu ron tong chuakin keipo hun rei tak kamomanga lalfanu hian tran puina min ron ngen thu hi kamu fo thina chumi wanga local an ni thu le an ming le khua po an phua chapa wanga ngai dam dilin kan khua tak tu si tlang pui ni in ke hi RALDOTAWNA kani lompa hi chuan bora ni aron ti vele ta lalpa chu ronding chuak deuh hloin Pasaltha RALDOTAWNA moi ni i chan chin chu kan lo hrena sakhop mai sin in Pasaltha te ral be thiam zia pot lang tlonin a thanglom amak hle mai ka fanu nen in thil ton dan chu khuano hian kan tana ron tir ngai che u zuk niam le chemte ka vailo chu hanzuk pot lamule tlangau pa nang ka zutui perkha han chop chuak tele a han ti zom zata taka ke hi sam thanglal lalpui thanga kania ka fanu hi lal ching pui ni in ka fanu nei chun liaw ani tin kan nu hi van thang pui ni ati in a hanin mel hriat tir vele no no a lal khon bol te po lalina chuan anon chuang kai ve ta nak loma tlangau pa in lalpa zutui ber aron chop chua chu an khon ta tiat loma RALDOTAWNA po chuan sam thang lalpa zu nge a thlum tui kher maya ti in alo chhon boka lalpa chuan a khon bol te an kem nu chuan RALDOTAWNA thian du chu a han mel hriat tir ta hala khuanu hian min le en san reng hle mole kan har sana chingpel turin kan Pasaltha te aron tir ani a han ti chuan khon bol te po chuan RALDOTAWNA chu an lo hrena mek mai a ming ringot po an lo hriat ta ka anan mu thei chu an lom zia an soi nak loma lalpa chu lo tong le in kan pia khua si ngal poi te hian hun rei takata to kan kho chunga lal hrotin kan Pasaltha te min tha zo sak to a kan nulate an du lo chung nu puya min nei sak thul ka fanu po si ngal kho Pasaltha rin rol ber mai khup lian ma nga son nu puya nei tumin aron hel rang thina ma se ka fanu hian along nar zel thunga nei lui ngai tumin nak tu ka hian an local le don ani a hun taka in ron thleng ani ma se mi som zet chu an ron in koi le ngai don sia lungai mel zet chuan a han ti chuaka RALDOTAWNA ro chuan lalpa kele kalom pa kanom chung chuan lungai reng su lalfanu ching pui chunga chuan engma thleng lo tura nga yang a han ti po chuan lalpa chuan beidon mel takhian an thannem viang mai theini aron ti choi le tarai mai RALDOTAWNA chuan lalpa kachunga rinna ingat ngam turani ati ta ka chuan lalpa po chu alu abu ve ta ngata
an valu pa po lalpa in tlanga pa akok tir diam to wangin an ron lut ve chia boka lalpa chuan RALDOTAWNA thian du chu rang takin an mel hriat tir ngala an buaina chin fel saktura khuanu lo tir ani thute ama ho ngeya ruang mana siam turin a hril ngal boka RALDOTAWNA thian dun po chu rei thulo chuan valu patinen zolbu ka choranin zui thlata ngala zolbu kan thlen phei chuan tlangwal nula ina chuang kai te po anon ho khom trak trak loma an kim thokhatta mo tia chuan an khovalu pa chulo ding chuakin RALDOTAWNA le chuan wora chu han mel hriat tirta a atak ngei maya alununga RALDOTAWNA an mu thei chu an lom hlom kher maile valu pain an harasana sukkian puitura khuanu lo tir ani thu a han soizet phei chuan an limlu tok chu an kukrui rui hlom mai valu pa som nangin RALDOTAWNA chu aron ding chuaka RALDOTAWNA chuan in khuwa hian chengrang engza chiangi om ti in han zot phota valu pa chuan tuna chuan turman chengrang kol kan nei to lo kan poiral te khan min khom sak vek to ni aron ti chuak ta RALDOTAWNA chuan ani chuan naktuk hian in lalfanu ron hruai turin poi Pasaltha te anon thok chuak ngei dona tunge dole turin karwala dingam om cheule ti in somna han siam masate te a mi panga vel chu an ron ding thota annuwa an vai chuan an ron ding le ta vek hloma Pasaltha irwal chuan tu po kan dongam vekang an ti tir tir hloma RALDOTAWNA po chuan achungarin na an nga zia amu chuan alomin abei seina po sang sot kher maile ani le thal in mangdeu vek to in arin oma sawat thlok lai kap thato zong loading chuak teule ti in han zot le a mi somni panga zeta chu an ron ding chuaka chuta se chuan RALDOTAWNA po chuan an chunga chuan bei seina anei lian ta hle mai ole poi Pasaltha te hi kan du phot chuan an lo kalna tura kan lo lambun theya ma se chu chu thil thaber ani lo nena tak tak chu in ma chon ngeya in be hian a chiang ber chuwang chuan naktuk zinga aral rel dan turle en china nei turin chuak khomila thang khopon lama rem chang in thriat chuan pan khom kan tumdon ya hantia tlangwal pakhat churon ding chuakin kan khomar lam nai te ason zol zau deuh maya omalom chulai churem chang khopang chu aron ti chuak ta RALDOTAWNA po chuan alom ome chulai mun chu that chu kan vai chuan a tul ber lawang ti aron ding chuak zong te kha naktuk zinga chofun nen in soina lam bola chuan pan khom kan tum doni o ama ero chu kan poi Pasaltha te lo en thli thlai tur midang kan in ruat ro anga yang arang lamin min ron hriat tirwat a tul bokang a han ti zuya valu pa churon ding chuakin poi Pasaltha te lo en thli thlai turin mi panga churang takin a ruat na ngala valu pain mut a hune ati nu chuan thu oi tak chuan tlangwa lo chu an mungal ta vek loma RALDOTAWNA te po an puan an ron thua ta clear boka zing taka chuan an tho nu chuan tlangwal than bik te chuan chofun nen an tum mun pan chuan lungdwa anin ngak khom ta thap loma RALDOTAWNA te pani po an thlenin nuin so a phun sak chu an lo pai chuak ve boka lungdo an thlen chuan tlangwal te po an lo kim thap to mai phur tak chuan an tum mun chu an pan ta hloma rei po kal angai lo an tum mun zol nuam deuh mai an thlen chuan RALDOTAWNA chuan heng poi Pasaltha te hi engzat po ni se kalom pa nen hian kan hupur reng reng lo nima sela nangma ni ngei inin rol ve zongin an thinlunga hlawna atu zui thei dor ani keini hi chu cham reng thei kan ni don lo wangin a han ti te te a in thal kha han lek chuak te ule a han ti ta ka chuan tlangwa lo chuan an thal chu in ring tak chuan an ron lek chuak ta far loma RALDOTAWNA chuan a in dot te te in
heta tang hian chak takin in tlananga in veilam sira thing tuai ding so in muem so in kap thawang a hantia a in dot te te a chak taka tlan chungin an sir veilam thing tuai chu an kap tha theu hloma mi pathum vel chawin an ka fu hnu chuan RALDOTAWNA chuan in ka tur so in chian angai ni chak taka tlan chung le thlibeng zong hi sap ranin in thal in chhuat tur ani in thal chuan in tum a fu lo emo ani chuan in tan a hlawm thei voi ni thal thalena hun in nei lo palponi thei uluk le zolin hantin le teule a hanti ta kha chuan an han beile ta sap hloma ma chuan son ta viau mai chutiang chuan ding lam sirami tlan pa an han ka molmol ta kha chuan an tum chu an fu thei ta deuh vek maya chumi hnu chuan nunglam hoitirin thingbung a han vora le ati vele in herwatin thingbung chu an han kap lia atira hlo cham hlom ma se an han be tak trawa chuan an thiam chak hle hlom mai chutiang tak chuan chuan vor na chuan in thlop sai pa ral be dan chu an han zir pui le tak mai zong milulak chem hanga ral be dan an han zir tir zat chu mo nom tham hiat linga nirgot mai ni an cha funte anei hnu chuan RALDOTAWNA chuan mi pathum huai sen zual le milulak chem chilek ne so deuh chu a han thlang chuaka nangni pathum hian lalin chunga lom pa nen hen kabula inom veang lalnu le lalpa le lalfanu ven himna in lo thokang midang song chuan in thal in chilek thung dor ani an hmu lo turin in lo biru sa vekang in bitum theu tu main in la tur ani lo an Pasaltha ka chaudona kanin be bokang ma se poi ho hi ka ma chon ve nual to a an poi Pasaltha ka da thatwalin minron be thut mai theini chu mai pola ni lo chingrang emo thal emo po minron sai an thelo chung ho chu in kota ka da vek dor ani in mit khan kanin be lam hoilovin poi Pasaltha dang te ka ngun takin in lo chik thungang a hantia chuti lai chon tlangwal pakhathi man modevin an lampan chuan aron tlan thleng hlol maya satepu kham anon pel to thu chu aron philta ka chuan anni po chorang takin kholama kirngalin anam hun tur thewa chuan tranmun an lo siam ta ngala poi Pasaltha ten khot chung anon dai lu chuan khotwal mi te po pon chuak thangam lo chuan ina antom in far loma laltual zola poi Pasaltha mi som thum chuang zet mai chu an ding khom ta thap mai an Pasaltha khop lian mangale Pasaltha dang pathum ten lalin chung dai lutin lalin chunga lu sei Pasaltha an mu ngai lo mi pahni le khotwal mi tlangwal te a han mu chuan khop lian manga chuan lung oi lo zet mai hian wai khoilai lu sei son nge ka mu tak chu le ka kong dal tu then tuma an a du lo sin ti in lalpa chu han pan ngala lalpa chuan Pasaltha min kian san jok mai ro itana thazok nge yang aron ti ve ta khol maya khop lian manga chu anui dir tangot ngot mai chuta anui lai chu top thutin tu hian nge min dangang ti pa chuan lalpa le RALDOTAWNA chu a han enduna RALDOTAWNA chuan lalpa thu soi izom don lo ni chuan thisen luang nge yang le zoi fia taksi hian aron ti chuaka khop lian manga chuan nang hian mo min dangang ti pa chuan RALDOTAWNA chu thama han tum ngot peka RALDOTAWNA chuan ne zetin akut chu lo man sakin nunglama chuan a han her sakta te reng ani kha khop lian manga po chu a ek ngal thot mai anaw te ho chuan RALDOTAWNA chu ron pan mai an tum hloma ma se chuan vora chuan a chengrang komora lotin ngalin at saudu su aron ti ta cheu mai poi Pasaltha hu chu an thila hailom hle maya chen chui chi an ngai talo khop lian manga chuan abanna ti a then chok chung chuan khop lian manga hi tu ma hen kut an la thlak ngai lo sin i huai sen le mai ti pa chuan
anaw pakhat chu a han siai suka chu tlangwal chuan lalphanu chu man tumin nai hriau hriawin voi le khata lalphanu man tum chuan a zuang ta zok mai ma se sam thang tlangwal pakhat chong hranga chuan rang zet hian chu pa chu ngonga a rek ta chot maya banga norbetin kan lalphanu chhing pui hi i khoi hlek lawang thinrim zet chuan a ron ti chuaka khup lian manga po chuan mak atiin atumang chuan a che thei talo chu amang ang ru ta hle mai le RALDOTAWNA lam chu hein atoke keimin ne theinom chuan lalphanu chu kan kian sanang ti in RALDOTAWNA chu amel tarun maya RALDOTAWNA chuan chuti chu pial rala pham khua iloi ngei don zuk nia mole i chawna chu kapome alo ti beta sak maya khup lian manga chuan tual zola nge mai in beina chu thleng ro se ti pa chuan a chuak zui ta ngala an vai chuan chuakin lal tual zolam chu an pan khom ta ngala poi Pasaltha te chu an ding kwal ta thup mai RALDOTAWNA chuan midoi zep ang maya ding kwal khup lo khan in ho tu pa hi in ring zawani chuan tol kiang rau han ti bin thot maya poi ho chuan an Pasaltha khup lian manga chu an thre chianga an ring tok bok nen arang taka tol kiangin sir khata chuan an ding khom ta hloma chuan vor le sam thang tlangwal pathum te po chu lalpa te bula lal le ka chuan in ring rutak chung chuan an ding hlom boka khup lian manga chuan mi khwal tlangwal pahnih le khotual tlangwal pathum chu tham lo zet hian ka hma dingam inom ve ta ma se hun tha ka peleng chu ka kong lo dal lo la in nun ka zuang aron tileta RALDOTAWNA chuan chu malle mala in be chu i zuam le sina nge i vopum i tinat veinen aron tilet ve ta sak maya khup lian manga chuan te chai che chuan a i du anu lo in ring na saro ka chem hian ti sa du te mai nia ka chem hian milu engzat nge achok to po ka soi thelo ilu hi katan ngei done ti pa chuan a chem chu aron vai chhuale tlan koi zok zok chu a rual ta ngala RALDOTAWNA po chuan a kol hnam chu phoi dok zokin ke RALDOTAWNA Pasaltha do thanga fa pa kani ngaya ti pa chuan khup lian manga chu apan ve ta ngala khup lian manga chuan RALDOTAWNA ming a hriat meu chuan alo kal thui ma mani ti chu ain hre chuak zoka chu ming chu alo hrena meu mai poi khua zong zong ha chuan hrelo fa anom kher lawang khup lian manga chuan in nuk dok le tur chuan tlai to si a tha thei hlau chuan a ming than zual dan tur chu hria in RALDOTAWNA chu aron sa ta zok zok mai RALDOTAWNA chuan ol sam zet hian alo khak per sak zel sia khup lian manga chuan a sat fu thei lo chu amang ang hle to mai sa tum ni om tak chuan a han tin zoi maya ma se a chem chu la let le in RALDOTAWNA ke hloi thot tum chuan a kun niam ta thuta a chem chu hnoi lama chuan a han vai pop maya RALDOTAWNA po a che sol thelani a zuang son ngal dor maya rang taka lum son vatin ma se angal vun chu aron vai thi ve sar man tho mai RALDOTAWNA chuan enga ma ngai lo chuan kha ka che be hun oti pa chuan sak tak chuan aron lim ngal pot maya khup lian manga bul a thendon chuan ading ta thuta rang zethian chho zong hian a kol nam chuan a han vai zok maya khup lian manga po chuan lo man hek lo le a hriat ve meu chuan adul chu a chho zongin a ka khloi mai ti chau chu ni adul ka katang chuan thisen ni aron bo khok maya aril te la chuan om nangaya om ning ni om tak hian an rot tol chok trom troma khup lian manga chuan a chem chu thlawin adula aril lo chhuatum chu thing thi chung chuan a hup be be tang tanga RALDOTAWNA po chuan rei rialavin a kol nam chu a han vai le zoka khup lian manga lu chu tual chara chuan atla khota lui mai chumi rual deuh thaw chuan poi ho zinga tang chuan
tre chul mai hi aron suak zui nga la tual zola chuan mi pathum chu thal fang dong ti riat tak mai hian an ron kuk lukhu talui mai poi Pasaltha te chu an hoi hai hlom kher maya khoya tanga thal fang chu lo chuak nge an hre mai thei si lo an han en kol thin mu tu reng reng anei bok si lo voile khata an ron cheta phut maya chumi rual deuh thaw chuan chuan vora po RALDOTAWNA ma chuan tlan phein poi Pasaltha lo ngai ma sa sa chu an bitum ta dun ngau ngau mai mi pahnih lal lei ka puya ron tan theng hlol te chu sam thang tlangwal pahnih chuan an ron bitum ve ngal zat mai boka poi ho chu an hek khiau khiau kher mai le an hnung lam le kalfal deuh chu thalfang hian aron thil chot chot zel si RALDOTAWNA te pahnih po chuan in thlop zai hian dimna tel mau lo chuan aron bo tu te chu an tal mia mia mai zela sam thang tlangwal pahnih po chuan an bitum te pahnih po chu an da thafel then to mai poi Pasaltha ding thei reng anam to lo an tu zo phiar to a pakhat ero chu thalfangin adar veilama athil wang chuan alo ladama chu RALDOTAWNA chuan panhnai thuain a han tham thawa thalfang chu a han phoi sak thot maya a thal phoi na tang chuan thisen ni aron chik tur mai ma se RALDOTAWNA chuan palaya tana zo adu wangin bol pu chu rang taka kovin hei hi lo en kolte zual ko tan ka duang ti pa chuan tlangwal ho chu an ral thuam te la khom vek tur chuan atir ngala chengrang somzet an man sak chu lalpa hena RALDOTAWNA chuan a han hlana ti hian i tlangwal te pon chengrang an choi vele thei tong chu hei poi Pasaltha pakhathi chau mai mai chi kan ni lo zia an hriat theinan an kholama kan tirang ma se an ron erlet le nge yang chu tak chu kan lo chang le thung do nit in lalpa chu thileng kim arua mandan chu ashil phiata ta vekloma ole kha zong kha tun tumata na Pasaltha RALDOTAWNA bung som pakwana kan ron da theite chu anile ta e